Tlangdupa Tlengtle khua Laltena Khiangte Mizo YouTube channel atana buatsaih chanchin nuihzatthlak leh hlimawm a duh apiang tana chhunzawm thei a ni a, a remchan dan angin video siam chhunzawm zel a ni ang. Tlangdupa leh Nuthlawi Mawngnovi Ziaktu Laltena Khiangte Fur lai a ni a. Koba leh kawmthlang maiah pawh hnim a so luk mai a, khawvel nawm loh ber lai a ni. Lei a hminin a nal em em a, boruak a hnawngin nun reng reng hi a bet chun mai a ni. Hna tul meuh pawh tul tawp lo chu thawh tin chi pawh a ni lova. Mahse, tlengtle khaw naupang tan erawh daiah vak chhuakin sava te veh peih bik chiah lo mahse, Tawlpanal te siamin inawm tleina tur zawng an hre mai zel a. Ni e, fur laiah hi zawng naupang tan pawh tih tur tam bik mawlh hek lo. Puitling lamin an hmuh phak chinah leh khawlai kal vel tinal turah tawlpanal siam lan phal thin si lova. Kawt chhuah liam mai. An feh kawng sawntlung lei nal tha duh zet mai chu a kawng ruh tluanin thui zet mai hi naupang ho chuan zut nalin an tawlh nasa mai a. Naupang tan zawng insawhna ta hlauhawm lem lo bawk nen thil nuam tak pawh tling reng a ni. A ro deuh hnuah pawh an zun khum a, lei a hmin hneh hrim hrim tawh nen a nal tha duhin an tleng per per mai a, an hlimpui kher mai. Chutih laiin Dupa te kawm chak atang hian nuthlawi mawng Novi chuan, Dupa, ka rawn chhuak ta luai luai mai a rawn ti lang lang a. Dupa beng pawh a verh ngiang mai. Beng tun hru chungin a nupui ropui zet mai Ziki chu a han melh rulh a. A chhang dawn nge dawn lo tih chu mitmeiin a han rawn a. Ziki chuan Dupa tih tur leh tih lo tur te han hrilh nghauh nghauhin, Lo lam atanga a thlai rawn hawn tur te leh a awmna lai te han sawi chat chat a. Dupa pawh vaibel khu lu lu chungin a rawn pen chhuak ve ta. Nuthlawi mawng Novi chu Dupa hmaah chuan a kal luai luai mai a. Nizan leh zing lam thlengah ruah sur avangin khua pawh la veng lo em em mai nen ram lam pan pawh chak awm lo kher mai. Mahse, nuthlawi thluai hian chawhmeh tla cham tawh miau va, lo lama kal zawk lo thei a ni tawh bik si lo. Kawt chuan han thlen dawn lai chuan naupang hovin an lo hmuh ve leh thil tha inchuh ni awm fahran ah rawn tlan dawr dawrin dupa te chuan rawn pel fua fua a, an hnung lamah chuan an ri zui nak nak a. Thil dang an beisei pawh lo ni hran lo. Dupa hniak lei nem a lang chiang takah chuan din an inchuh ni a. Dupa lah chu sang taka hawiin mawng er deuh tur hian a kal ngheuh ngheuh mai si. Kawtchhuah lung dawh mual rem lai atang an han liam tur chiah chu leh a hma zawka kal nuthlawi mawng novi chu inveng hman hlek lo hian a mawng no sawh ri thlawrh khawpin a han tawlh thlu ta zawt mai a. Chutah Dupa lam rawn hawiin a zak ve deuh bawk si chuan Teh kur em in leh a rawn ti hman chauhah chuan a han hawi che deuh chu naupang ho tawlh pana lu taka lo thu si a, a tawlh ta zel zel mai le. Car suah khawp a tawlh thlu. A em phur leh a chawfawn te thlauh hlau ve bawk si a nih nak a laiin a han tawlh hlekah chuan a puan bih chu a mawng lama rawn tawm zo va, nui uar uar leh rak tung chungin a tawlh ta per per mai si. A mawng tam lah chu hnung lam atanga thui tak hmuh theih khawpin rawn inhlim sang lo mah se, a lei dek lai zawng a hmuh theih tho mai. A mawng tam ding lam leh vei lamin a inchhawk a lei beng thla zawt zawtin a phone thla ta hlerh hlerh mai a. Naupang inhlei rual lek an nih laiah an lo tih than em em mah ni se. Nutling zet dawrh huang khawpa han tawlh ta per per mai chu nuih loh theih loh, nuih hleih theih bawk si lo a ni ber awm e. Amah ber pawh chu a han tawlh dan kher kher vang ni maw? Aw khaih, aw khaih ti pah zelin ip zawk zawkin a nui uar uar mai. Dupa lah chuan hnung lam atangin, Iai, iai tiin a thlek thla nasa mai a. Naupang ho pawh thluai rawl avangin an rawn thleng khawm thuai bawk a. Dupa hova an lo thlir thap laiin thluai pawh tawlpa nal tawpah chuan engtin tin emaw rawn ding chhuakin a puan chu han zut mar nghal pawk a. A em han sawi ngil nawlh pahin a rawn hawi peuh luah mai a. Engmah thleng lo ni mai awm hian a hmel a rawn siam thiam nghal mai bawk a. Dupa, meng bial deuh kuau chungah lo la kun deuh du chu rawn au in. Ding reng lovin lo kal ve ta la ti nia a rawn ti a. Chuti em em ah thluai rawn pangai leh nghal chuan Dupa leh naupang ho pawh a thawng let ling kher mai. An nui then deuh tha hlawm pawh an chip nghal hmak hlawm a, Dupa pawh a hmui a zum phut phut mai. A thawm kha rinthlak tehlul nen tunah zawng engmah thleng lo ang hmiahin a awm zui thei mai si. Chutah zawng Dupa pawh ding marin a han kal zui ve mai a. Ani zawng a ke zung tang han ti mu ke ang the thawhin chutiang lei nal mai maiah zawng a tawlh ve tawp lo mai. Mahse, kun hniam deuh du duin thluai tawlhthlakna hnu chu rah hlau takin a sirah a han kal a, a han bih thla dun dun kher pek a. Naupang pakhat rawn tawlhthla lai pawh chu a lo man chawi a, hnu a chil khaw lo palh ang tih a hlau a ni chek ang chu, kawng sirah chuan a han thehsawn zui a. Ani chuan, nuthlawi tawlhna hnu hma chuan eng nge hniak a hnutchhiah tih ni awm tak hian hnu a bih ngun ngang mai. Chu kher chu nuthlawi thluai pawn a lo ngai thei bik lo va niang chu. A eng nge maw i han bih duk duk chu ni aw? Sahnuai chhui pe kem ni a rawn ti a. Dupa pawh a hnuchhui lai tawp chawtin a rawn dak chhuak a. Dingil zawt chungah thluai lam a zuk melh chiah chu leh a dinna lam a lo manghil ta si. Tawlh panal lai tak a ding a ni si a. Eu zukin Iai leh tih leh ke vaw thawt a mawng sawh dawtin thluai lama tawlh thlak chu a rual ve ta nghal mai a. Thluai pawn lo hmu reng mahse lo inthiar fehlim an tawh bik hek suh. Dupa chu chak zetin a kap kar a rawn inkhawh lut a. A ha hmaia a dul rawn tauh fawn luarin a ding ve thei tawk a. Dupa inthiam lo lutuk chuan rawn melh chho hruin Iai tiin a rawn nui heu mai a. Thluai tan pawh han vin zui chi zia zang a ni tawh lo. An han kal leh pawh chu nuthlawi mawng novi meuh pawh a mawng lam leh a mal zawng zawng sawntlung leinah la hrut a ni bawk nen a kal kak ta tuai tuai mai a. Dupa chuan a thiannu hnem tum tak hian naupan lai pawn kan tawlh nasat thin em kha a han ti ve bawk a. Thluai lah chuan eng dang a chhang ta lo hian Ngah nge ka hnui rawn hnim thlak dun dun kher a lo ti ve hluk a. Dupa chuan, I hniak a lang nge lang lo kha han ti mai a nia a han ti a. Inthiam lo leh deuh si hian Thluaiin a rawn leh hawi a, a rawn melh rum tak hle lai chuan, Iai leh uang thu mai mai mawle. I chawfun i thlauh palh takin ka rawn bih mai alawm a han ti leh a. Nuih insum takin a hmui han zum hle mahse a ha erawh a khuh zo mawlh si lo. Mawng Novi pawn ti tak takin a haw lem lo bawk a, hma lam an pan zui zel a. Khua nuam lo nen mi an reh em em mai si a. Sapui meuh pawh tlang nel takin dai a vel ngam ngei ang tih tur a ni vei nen. Thluai tan pawh an khaw parin awm leh thlamuanpui awm ber a kalpui mek lai pawhin a rilru a nuam zan chuang lo. Dupa zawng i fel mang teh e. Keini hmeithai min ngaihtuahin i rawn thawk chhuak a nia, i awm lovang tih a hlauhawm thin e a han ti vel a. Dupa pawh a keh ve vur vur mai. An lo zau eng pawn hmu phak tep tihah an chhak lam atanga thawm rawn chhuak thut chu a rawn lang zui nghal mai bawk a. Thluai chuan, Awi Dupa savawm tih leh Dupa rawn kuah chawt chu han rual a. Chu savawm lah chu rawn ding ur urin a rawn hram ta hruk hruk mai si. Thluai hlau lutuk lah chuan a ke a dupa kherh chawi chawiin, Tlan rawh, tlan rawh tiin a rawn ṭe teng tung ta mai si a. Dupa pawh rilru dang nei hman a ni tawh lo. An hnung lamah chuan nuthlawi pawm reng chungin a han tlan ta a. Mahse chu savawm pawh chuan amah hlautute chu a hre ve hle aniang chu a rawn um ve nghal zat mai bawk a. Dupa pawn nutling pawm chung zawngin a tlansan tak tak thei dawn lo tih hrethiam thuaiin savawmin a rawn hnaih tan mek lai chuan kawng sir maiah khiang kung chawnpuar tih a nelh nawlh ah hian tah hian lawn rawh le tiin Thluai chu a dawm chho ta rawk rawk mai a. Thluai pawh a em zawng zawng thlauh vek tawh a ni bawk a, a hlau hlawp bawk nen a lawn ve zung zung mai. Chutih lai chuan savawm pawn a rawn nang ching a ni zui deuh mai a. Dupa chuan han thlek zawkin a lo hnai tawh nasa mai nen iai leh tih pahin a han tlansawn zui a. Mahse chu savawm chuan thluai zawk chu a melh ta zawk tlat mai. Dupa chuan, Hei vawmah helamah tiin a han chhaih viau na a. Hnar len vut vutin thluai lawn chilh tumin a pan zui leh ta mai a. Dupa chuan a ban parah han hnaih hur hurin, Min rawn um la, min dek hman hauh lovang a han ti vel a. A han hnaih chilh viau lai chuan a ke hnung a rawn ding leh ur urin Dupa chu um mai a tum duh chuang der lo mai. Dupa chuan, A nih leh tlanna ka rawn um zawk ang che a han ti vei ngawt a. Mahse tawng chu savawm chuan a hrethiam chuang lo aniang. Bu nghut nghutin thluai bawk chu a tum zui a. A lawnna khiang kungah chuan a lawn tan ve ta mai a. Thluai hlau lutuk chu rawn rak ting tung chungin khiang ler lamah chuan a lawn chho zel a. Savawm dang a awm em ni tih mai tur hian a che luai luai mai. Chutah leh a lawn sang ta mah mah aniang a rawn kur tan ta mai a. Dupa pawn a rawl tawp a lo auvin tawlh hniam rawh tawlh hniam rawh a lo ti ve chul mai a. Thluai pawn thil awmzia chu hrethiam thuai a. A han chhuk leh hlek chuan a lawnna kur hniam tur pawh zia awm mai. Mahse a hnuaiah chuan savawm a awm miau va. A zuk en leh chuan leh a hlat zawng a che lo thei pawh ni bik hek lo. Chung lamah a bawk a che chho leh a. Lawn sang tak tak ngam si lovin a hnuaia savawm chu a zuk en leh laiin a rawn lawn ve ta mai bawk si chu. Dupa au pahin ka thi ta a rawn ti ta chul mai a. Chutah zawng dupa pawh awm mai mai thei tawh bik lo. Hlau hlek suh ka lo kal e tih pahin savawm in khiang zar pui sang vak lova han ban chho lai takin a bupa zuk man ve ta chawt mai a. A han phih ngial pawn savawm lah chuan khiang zar pui lo vuan hmanin a inham tang nghet nasa mai si. Thluai i han ban phak lohna chu mihring dung chen vel emaw ni mai bawk a, an va han buai tak em vele. Dupa chuan hmel phiar sek vek khawpah ṭan han thawhin savawm chu han pawt ngial ṭhin a. A hmul pawt ṭil ṭhawt ṭhawt khawpa han ṭan pawhin a hnuk tla thei mai bik si lo. A chung berah ring taka thawm chul chungin nuthlawi mawng no vi awm a. A dawtah savawmin tlak hlauvin ṭan a khawh a. A hnuai berah Dupa'n savawm pawh thlak ngei tumin ṭan a khawh ve thung a. Nuthlawi lungfing tawh chin thluai ila a rilru la fim bawk a ni ang. Dup atang lutuk meng phiar fut chungah chung lam a rawn hawi te chu. Het Dupa min rawn en chho hlek suh a rawn ti a. Savawm thinrim leh tang ve bawk si meng sen rum mai te chu rawn hauin. Awvawma nang pawi zak lo lutuk min rawn bih kher kher suh a rawn ti vin thak thak mai a. Dupala chuan kun ngul chunga a chung zawk ka mi pawh thlak a han tum chu a tha pek a fuh thei der mai si lo. Rilru a lo neih lawk hlek loh a chhan tum mek mawng novin a rawn au chhuahpui takah chuan a rilru pawh a rawn fing zo ve bawk a. A han dak chho leh chuan a hma zawnga la hmuh reng reng loh. Nuthlawi mawng novi tawlh panala tawlhna hnu hma ro tan tawh. Paw deuh hruah leh rang deuh ruk te chu a han melh pah ve ta kher kher bawk a. Han hawi chhoh chuan a ni tlak hlau taka indawm leh thingzar remchang rapah khak tung mai chu hnuai lam atang zawngin hliahtu nei mawlh hek lo le. Chu kher chuan dupa chu chakna pek belh bik aw zawng lo mai a. A rawn nui hawk ta deuh thut thut ro va. Chutah zawng savawm chuan hma sawn thei zawk ta tlat mai. Thluai lah chuan savawm rawn hnai hrut chu a lo hmu ve vek bawk a. Dupa, ka thi, ka thi tiin a rawn au tial nasa ta mai si. Dupa pawh mang ang ve aniang. Thluai, thing kha kur hniam la, chhuksan mai teh a han ti a. Chu chu kawng hmang ber ni pawhin a lang tawh bawk nen. Thluai pawh a sang lamah lawn chho lehin a rawn kur hniam nghal mai reng a. Mahse lei dik tur khawp zawngin ler deuh tak thleng a lawn a ngai dawn a ni. A han lawn sang ta deuh chu a bulah savawm leh dupa meuh pawh an rawn lawn a ni deuh thaw tawh mai nen. Chu khiang kung lah chu awna lam bik pawh nei chuang lo hian a then kual ta luk luk mai si. Thluai pawh chuk tum e ti lovin tlak hlauvin a ṭe leh ta teng tung mai a. Dupa chuan, Uai nawlh la, i kur hniam thei mai ang a han ti a. Thluai tan duhthlan tur dang awm chuang hek lo le. Dupa sawi ang chuan hlau chung chungin a kut vawnna hum nghet sauh sauhin a han uai ta nulh mai a. A lawnna khiang kung pawh a rawn kur nghal dulh mai reng a. Lei dek tur khawpin a la kur zo lo chu thukhat pawh ni se, khiang zarin a pawn a lo kai bawk si a le. Khuatu nei mumal lovin a mal leh mawng vel chirh khawro tanina a bawh ran ruai mai chu boruak a leng ta vuat vuat mai a. Tial zet a rawn auvin, Dupa, engtin zel nge a rawn ti a. Dupa la chuan a thil hmuh chu en pawh en tha ngam tawh hek lo. Zuang thla tawp mai rawh tiin savawm chuan a pawt bet ve hram hram a. Chutih laiin thluai la lang zo vek mai nen awm chen vel atanga han far thlak lah chu ngam teuh mai si lova. A mang ang chuan, Dupa min rawn hlang vat rawh ka invuan tang zo dawn lo va rawn ti a. Dupa pawn a han ngaihtuah thin a, tih dan tur a vang tawh a ni. Savawm chu thlah mai chuan dik meuhin a hre bawk si lo. Thluai lain a rawn au teng tung mai si chu a thlah lo thei ta lo va. Thluai lama han kal tur chu het lo kal hnai hlek suh, tlan rawh, tlan sawn rang rawh a rawn ti leh ta. Hlang thla turin a duh bawk si chuan tlan sawn tur leh amah rawn pawm thla vat turin a au ta chul mai a. Dupa te ang mi rilru chak vak lo tan zawng hmalak mai dan thiam a har zet mai. Dupa pawn thluai dinhmun a han hmu chiang zet chu le. Iai tih pahin a mit a han hup ta ngawt mai a. Chuti chung chuan a han pan hnai a. Hmu thei mumal ta lo chuan a rem lai laiah manin thluai chu han hlang thla ta a. Thluai lah chuan dupa chum pawp pawp pahin I zak thei lo lutuk tiin a han insiam tha ve mawlh mawlh a. Savawm ber pawh amah chauh chuan thingkung a lawn chhan tur awm bik hek lo, hawi ruai ruaiin a rawn chhuk a. Dupa te lam bawk chu rawn pan leh ta. Chutah zawng Dupa chuan a chem lo phawrh vatin tawlh leh tum tawh bik lo chiang hle. A hnungah chuan thluai lah lo tawm ve chawi chawi bawk a. Dupa chuan thinrim hmachang ṭhel rup rupin, I lo hnai leh nih chuan i chak lo vang, tiin a chem chu a lo lek kawh nasa ta mai a. Chu savawm pawh chuan a rawn pawh mai ngam ta bik hek lo. A ke hnunga han ding leh ur urin a han hram ruai ruai a. Dupa chuan, Kal rawh. Hmuh loh tur tur i hmuh phah, i zak chai lawm ni tiin a han vau ta cher cher mai chu. Chu savawm pawh chu zak hle ni pawhin a hriat mai a. Thluai pawh rawn pawng thar ve leh in, Dik chiah, vawma vawmpui pawn awm ve bawk ang chu. Ngah nge kei kher kher min tum, tlan bo rawh tiin a rawn kawk ve ta sawk sawk mai a. Chutah meuh zawng chu savawm pawh chuan a tihbuai loh tawp tur a tibuai a ni tih a hria ni chek ang. Inherin thlang lamah liam zui ta buang buang a. Dupa pawh thaw ve hawkin a thiannu chu han melh a, a nui a za pawh a ni lo, a hmui chuan a ha chu khuh zo mawlh hek lo. Nui deuh sung pawh ang a ni mahna, Thluai chuan, Nangpa pawh hi i zak lo lutuk, eng mai hmu lo, tiin Dupa chu han tin zui leh ta uai uai a. Dupa lah chuan sawi tur hre mawlh hek lo, a khap ta fuk fuk rawh va. Chutah, Ni e, i lang thei miah lo va han ti a. Nuthlawi mawng Novi pawh chuan han insiam that pahin a han inbih vei zuk a. Naupang tawlh panala tawlhna lo khir uar chu a han hmu a. Amah zawk chu za taka rawn nui uar uarin, Dupa ti rawh i kal ang tiin a em thlauh tak te chu han char a. An liam zui ve leh ta a. Tlai lamah pawh him dam takin khuan rawn lawi ve leh mai a. Dupa pawn thlairah i lo va rawn ak haw ve hnawk bawk a. Mahse naupang ho khan thu an lo ti thang hman viau a niang chu. A lo hmu apiangin an lo nui ṭe ṭhaw hlawm a. Mahse chung mai mai zawngin nuthlawi mawng novi chel a luh phak bik hek lo va. A khawlai pen a ti tim phak mawlh lo ve. Khaile. Dupa mi bawn tak mai chanchin hian a tawi emaw a thui emaw Zofate min tihlim tur leh beng titlai turin i thiamna lei theihna te han thawh ve rawh le.